Chibai ule tulai khovel changkang zela hian mi tupo hian ATM ka thi kan nei fur hlom to a benga thui deuh in line ai chuan ATM a kan debit card emo kan credit card emo a poisa lak chho mai hi aol sam to zoka COVID-19 free alo leng ve zel nen tun tum video a chuan ATM a poisa lak chhona a film kurdan tur le misol them khatten engtin nge midang poisa hataka an tho chuasa ol sam taka an ruk sakdan them khatte lo enila he video hi ilo en chuak ve ram don nia mitam tak maidana chuan kan ATM card hi tu ma kan pek lova ATM pin number hi tu ma kan fil lo chuan kan poisa min ruk sak thei lawang tepo kan lo ti ani mai thei adik na lai po om ma se ruk ru te hian chun le zan zomin mi poisa tin nge kan ruk sakang ti te hi an lo ngai tu ve rega poisa ATM atanga ruk don chuan ATM card le ATM pin hi angai te mau mai kan ATM card nung lama dum in rin phei ang dewa om magnetic stripe a emo amalama chip oma hian thil tam tak kan card bank account le security information te a oma mol mang dewa ga soi thiam dan chuan computer he thiam thei turin data oma chu ATM khola card thun lu na skimmer device a card kan va thun khan call in allow scan a ti chuan pin number te da in poisa kan la chuak thei ta thina ni ATM card thun lu na skimmer hi miswal poisa ru thin ten anti dan thin chu original skimmer ang che chu alem siamin minol puitan phei chuan han en mei po a hria tran har tak turang hian an siama chumi alem an siam chu ka thun lu na chuan an bela alem an siam chu wa hian khol claim te chu da in kan ATM card kan vorol lu khan ATM data te chu alo save veka he skimmer device lem an siam chu wa hian memory card te battery te a oma computer te ru te ang ani mai chu visual poisa ru thin hoin kan ATM card ta data om ho chu ol sam te in an nei theya ma sai hei hi ala tok lo poisa ruk nan ATM pin kha an lama mo vetlat chu mi ru ture mo kan ATM pin re tur chuan a number me na chunglama khan camera te ru te an da le a heta camera te ru te om hian video chu lo la charchara he camera pon na tanga en mei chuan plastic phek ATM khol cover na mai ang le a miswal hetiang anga thok nei tha te chu na thatak zonjok mai omania he plastic phek nuwa hian data chu lo in save veka han en ula he camera siam tur hian battery te oma camera in video ala khi memory card a in save veka ti chuan heng miswal kheu beu eu deuh ho hian kan card data an nei atangin ATM card lem an siam le anga heng card lem an siam le te hi clone card te po anti vebok ti chuan kan ATM pin number ang the to a kan poisa ha taka asura san waya kan tho chhuwa ve te kha ol sam taka la chuakin hlate khuwa an tlan bo ta thina ni ole ATM a kan kalin rin hlel deuh kan nei ani chuan a skimmer a rol lu na te hi nalutuk lovin han pochin la alemani chuan a lo tla chuak mai don ani lo chuan khami bank branch naibera report la ma se ATM thatak kha I pot chepal ringo tange miron mo pule singa ka chevek ani mai a number be na chunga hian camera an dange da lo ti te hi check masak chu a thale bokang ATM a poisa ru thin te ti dan thin le pakhat chu an thlo khi a tha a ATM machine te chu an han ti heng dewa poisa lak chho kan tuma kan lak chho mai thei si lova kan tunga mi an in line deuh thup to si chuan ril ru te hi amangang ve du le a thlan te hi ron nam tiam zelani hetia gam boilai tak hian pon lama tangin miswal poisa ru thin te chu ron lut watin mi ron puite an tumanga kainin mithil hre tak tia ringin kan ATM card te chu kan pe anga hetia ATM card kan pe khian kan card te chu kuta ken mai thei khol te ru te a hian an han scan zuayanga hetia an ti zo hian kan card a thil poimo om jong chu an nei vek theya kan khriat mi lovin an lo ti zo ve theya an kut muaya hian an thuk rutla thin si rin helna po nei a har hle ani hei wang hian kan ATM card te hi midang kan hriat ngai lo kuta hlan mai te hi thil ti chi mi alo ani lo pon ATM khol omna chunga kan omlai hian midang kan hriat chen lo hi lo lu ve phalmi alo turania he video hi lo en leila he pa po hian poisa ala chok thei mai lova aril lu chu a boy deuh ani
anung lama tangin papakhat kor eng dal lam deuh ha hi tranpui turangin alo lut zewa hepa hian athuak chu phakar taka mangin ATM card chu a rol lu saka apin met role ati pa chon akat hi a lemin a thlak sakta a anunga ding reng chungin apin number po a en rana akat a nei to bok apin number a hre to bok poisa chu aruk sak treu mai don ani he video po hi en leila heng ATM rok thin te hian ATM call hi an hre he hle aniang achunga tanga ol sam dewa hongin poisa te chu ol sam takin an rutamai thin ani misol them khat fingfal deuh te pei chuan thermal scanning ang te hi ATM card swipe na ang chi a te hian an manga heta kan kuta tanga lumna chuak numbera kan zu me na ang te hi ol sam deuin an mu theya arong sen eng deuh te hi an me hun lam ani a ringwar dal lampang deuh te hi an me ma sak lam ani hei hi minute nga tanga minute somvel thleng a om theya heta thil ti tu thadeuh chu kan ku zung tang theng khat te hi a me na batan anga te hian da ve thin ila ti chuan an sang thei lawanga ma se hetiang anga kutlum na ang hi plastic button anga chau hian a hriat theya steel button a hian chuan a hriat thei lawa a pher kwal vel vek ani chu mai ba ka a kholen na le a camera ang hi a tlom jok jok lawa misol na jong chuan an manglo mai thei bok ATM atanga poisa kan lak don reng rengin ila chok hiam vak lo ani chuan email hriat tha te kha huai tum hram la ATM pin email in aruk theiang berim metla midang mutir lo hram ang che imi hriat ngai lo kha i poisa la chok turin ring hal ringot lo la ATM ka ta khan marker velin pin number hi ziak mi asuang che iti bo rol in i poisa bo ve ngal ani mai ATM machine thren khata te hian chuan akathi a tol lut vek zela hetiang ATM machine a ikat atang palani chuan customer care number khol ngal vatla a number i hrelawani pon google maila i bank ming ATM card detail le ATM machine omna te va hrilla ta chon du thlan tur pani inei pakhatna chon i card i mulet le thaya panina chon i card kha i block tir mak thei bok ATM card ti bo palani chuan customer care phone vatla i block tir ngal vat thei ani Mizoram a hian hetianga in rokna ang hi athleng tamlu tuklo po ani mai thei mase film khur lo ringot su paljeu a om ve thei vairama khon chon a hlor hle a ATM boot fal dewa mani chawa kalte hian vairama chon an in rok mi zela ATM omna thir kongka angte ka kharin chemte emo silain emo intinin an withdraw tir teu zelani ole he video hi tu ma soi thaina lam ani lova ATM card te hi film kur taka kan man chuan engma apoilo baka hetiang anga ATM atanga poisa ruthin te hi a hrat fal thlok nei thatak tak police te man poi tivak lo hardcore ve tak te an ni hloma tubo le cheni manga karchiat veringot chu a har dewang kan film khur tlan jok nan le kan poisa hlu tak te a thlona misol kuta thlen mai lo na na ron ti ka ni a benglama thokte kei aya hre tak in tamzo kanga in thiante in chungte ne na lo in hril hre ve ula chuan like le subscribe ka mi lo me sak ve ram don nia mang tha vek ule